sui khian u hena chia hlo pakhat jin kiu chuan nithum liam ta khan yon chu Imperial City lampana akal thu alo thena chu ti lai chuan yon le a thian te chu ram hnuai an kal ve mek bok jin kiu chuan a thuam hno pe in sakor chunga achuanga apa hena adu ange ya ami son ati zo hnu chuan sui family laka ba anei to lo tur thu thlen tur cha in atlan chuak ve ngal yon le a thian te po tian yen sek te nen an kalkonga anin ti buai chung chang soin an ti bar hloma yon chuan Imperial City thlen vatvata buai chun zom lowa kirle thuaya du thu alo soi ve mek bok yang feng chuan cultivation age stage le spiritual art level ani thu soin heavenly an lo omani poin manin ve na chu an thei tur thu alo soi ve a City Lord chuan kanlan khuwa mi ten engtine molo bum se engtin ngen yang alo ti vele zewa yang feng chuan arwi wang mai maya thlengani thu alo soi ngal thuaya an lo bum ve tho cheu ani mo ti thom hriain an han ena khwalbuk alo ni reng khwalbuka chuan an chol khomuang te a khwalbuk veng tu chuan poisa engzat po nei hlom ma se chu chuan hlimna apek lo tur thu le lualan chuan ama hlok nam chau thil le ma zok thu alo hil hlom tlat mai le an soimek ming chu ion poin a hriat nu a anga ti hle chu ti lai chuan bol hlo zuar tu ron kalin a bol hlo that zia alo au phei pui lo lawa ani hi a hma loka yang feng hne bol hlo lem zuar tu kha ani nge yang feng chuan muin nangma bok mo an ti man chawa bol hlo zuar pa chu rang takin atlan chengal ani poin zui an tuma ma se ion chuan alo dang tlat mai tian yen sekten mi tha dan tur kong sang an dap renga thil zuar tu pa po kha an mani la peng tura tir ani thei thu alo hril mi pui te zinga mi pangai anga oma tian yen seklama information thlen tu po ani reng thei bok chu wangin lingzau omna an thlen ma lo chuan film khur taka oma tun thu a hril ngal bok yon chuan khwalbuk veng tu hena kongan zot le a khwalbuk veng tu poin an hma loka luazia khua omna alo hril ve ngal yang feng chuan engwanga luazia khua tlo du khernge ani alo hrethiam lo hle yon chuan eng ang mei chia in nge chu tiang medium grade bol hlo chu siam chuak ti hriat adu wang ani thu alo hril hloma chu ti lai chuan khwalbuk veng tu kha a mel alo in ti danglam chop reng hilo ni in tian yen sek zinga mi alo ni a boss hena yon te chu luazia kholam pana an kal thu a hril ngal ma se a master chuan art level nen an ni awangin tuna tan chuan thlir liam phota chance dang dap le mai a tul thu alo soi ve thung khwalbuk veng tu chuan tian yen sek nena an contract suit le thei ani lo thu an soi deka a master chuan an suit lo thu le voi ni ngot an chi chuak to chung poa an la hlo tling thei lo thu alo soya a le peka chuan an hlo tling ngei to tu thu alo hril bok an man thei lo ani chuan tha mak mai tur tin alo hril mak mai le nitlem te chunga level 8 ngota asan bel dan le 9 stages of gathering spirit ani thei dan hriat ve ngei chu master thil tum ber ani luazia khua chu va thlengin ta chuan lualan an va hungal chat mai lualan chu rang takin atlan chia ma se no pang mai ala ni awangin yan feng chuan avaman ngal lualan chuan akuta alo se mak mai tlan chiat na tur danga omlo ta ka chuan yon nena ron tlan phein tran pui turin aron nge na chu chuan yon thila hriat chhuatir ta ruai mai le yon chu mei chenau pang pakhat nen mi tu ten emo an uma kham sang tak kara po thei top an lo chhuat dun to ani athi nemo adam po ni se engti kong po man tum an ni awangin yon chu poison manga hrai ani to bok nen
mấy chia chuan thầy tổ tắc mèo mèo cho in alo bồi bùi tổ ani chú mấy chia chú tuna abula omek lualan hi alo ni reng yon chuan lualan ne na chuan an bol lo siam lang lang chu athatak zet mo ti in an zota lualan point alo phabik lem lo apa in barul tur anga em wanga siam an ni thu le apa tan puina na zuar ani thu soin ngai dam alo dil ngal odam tak chunga bia in no pangte ni chunga bol lo siam thiam mai chu talen anai that zia soin an fak luama lualan po alo hlim hle yon chuan bol lo thatak an siam theinan zungbun spiritual liquid spiritual stone spiritual potion le purification stone omna an pezuya lualan chuan engwanga tan puinge ani a hrethiam lo hle chu chu hrilfia in harsat na le hiam hial ato laya anunna achan him sakwanga pe ani thu a hrila ti chuan jin kongzo chhun zom le turin ani te liam ta ani an jin konga chuan suikhianu po ron thlengin alo en tharu reng to chu chu hrelovin an tumram lam chu chak tak in an pan zela kalkonga chuan ramsa hlawom tak tak an om thin thu te le inven himnan watchtower po an da thlia thua thu te an lo soi hawa thingtlang kho hnai bera chuan an chol khomwang le a heta tang hian an tumram chu dar kar ni vel emo chawkal ani to nge nge yang feng chuan veng tu te hne na abets en tirin lingzau martial house ami an ni thu le mi palitan sit peturin a hril ngal zata guard point rang takin alo lutir ve ngal bo chuta chuan rul hlawm zet an omang ti reng an hrelo lunch ei huna po yon chuan cultivation practice anei chhun som zela yang feng chuan hetiang takana sa a practice awang hian lingzau martial house ten level yam tak mani se an lo la lu chu a omati pui hle yon point 4 stage spiritual gathering spirit le lingzau martial house a core disciple ani awangin cultivation level up tura challenge na chu athin lunga alo lian ve hle bo midang pahni ti mek te chuan an tlang lon na atang an hriat danin ramsa hlo om tak tak ten an khuan ron pan mek thu an lo soi du na chutiang an soi mol mol lai chuan watchtower guard pakhat chu aron leng phei nol mai le bong chi khat lian zet hian alo etek tan hnal hilo ni in city lord rang taka che chuakin an hnek leng dor ngala chu chu ramsa kol rual ma ruai tu chau alo ni si guard chuan rang takin protection seal an activate ngala ramsa rual ron thleng masa piang an thal deuh top mai thachan veliam ta khan heng ho hian an ron etek le towa chu wangin protection seal hi a thatok to lo ti hria in guard chuan imperial city lama signal a thon chuak ngal bok ma se midang ron thleng tur chuan darkar li zet zot nga atul mau mai si city lord chuan yang feng hne na ramsa kol chanchina soiwanga northwest lama tanga ron kal an ni ti in alo pu fiama yon chuan northwest ti an soi thom hria in sakol rual omna lama atlan ngal tamau mai yang feng chuan rang takin alo dang ngal ala hlo om thu le sakol hote an om lo huna kal turin alo hrila ma se yon chuan lualan kha chan chuak tura kalangai thu a soi mau mai si ti chuan yang feng point a hnung zui atum ve noa watchtower guard ron lang ve le in an mi khwal te chu lingzau martial house student an ni awangin an khwa an ven him thei tur thu alo buang ve chia bok mi pui te chuan yang feng hena chan him turin an ron ngen tan hal supa lualan omna lama kalandu boxi an ril ruwa phir to hle watchtower guard chu aron tong chuak lea lingzau martial house student an ni anga helai mun ven him chu an mo phurna ani zia le
an kalani chuan tuma an dam kho chua thei don lo thu alo soi ve le bok si yon chuan ngun takin an ngai tu awang fanga yang feng ne na chuan heta lo om tura hrilin yan ji guanen lualan te kholam an pan ngal thung an tlan liam tu watchtower guard chuan thlir liamin an om lo chu a hlim mel hle chau po soi loin thei to pachakin an tlan zela an man mo ang huwa kalchak thei ero ani bik silo kalkong zoa ramsarwal ron tlan awangin an biru le te a ramsarwal te chuan watchtower lampo thei to pin an be chhun zom zel bok darkar thum aliam nu point imperial city guard te chu an ron thleng thei bok silo city lord le yang feng te point an protection silin adang zo don lo ni nan hreta ramsarwal la chu an tam tul mai bok si yon le yan ji gua te po an kalkonga nagahan an vatok lol mai le 9 stays of gathering spirit alani zui yon chuan dragon han lam chi reng chu mi in an ti thin rimani lo chuan chu tiangin mi an ti buai ngai lo thu an soi deka a soi zo ma hawin alo be zui tlat mai le yan ji gua power la chu fang mir se ang ba ka angai bok si lo yon chu win move nen thei top chuain an chi chuak le a that thei ta hlau mai yan ji gua chuan a hu hawa cheng thin an ni awangin adang an om nai a hlau thu an soi zo man chawa adang te chu an ron lang le ta khup mai yan ji gua chuan lo ti khot lain yon ero atum ram lampanin atlan thung heti lai hian ram sarwal te control tu chuan tlang chi patang alo thir renga watchtower lama chuan ramsa ten be an chun zom zel awangin an silpo a chedon nai ti an ria nu nau te chu in chung lama tlan lut vek turin le mi pa te chu ral thuam dena ron thok chuak ngal turin thu an chua ramsarwal ron tlan khup zinga yang feng chuan bong palian zet spiritual art reng nei a mufu lol mai a to khir hle don ani ti a hrengal chu bong zet chuan silpo aron paltlang ngal mak mai le a power mang chuak ve in bong pa nen chuan anin sual zuya enge mo chen anin sual nuin bong pa chu an finish deu zot mai gate pona a pe chuak ngal lok bok city lord po ching herual te laka ven him na thokin alo tal buai ve hle in ven reng sen ani talo tualaya ramsa te chuan an ron hual bet ti towa yam feng chuan a power zong an mang chuak lea bong lian zet pakhat chu that lein watchtower guard la chuan imperial city guard te chu an ron thlen lek to thu soi ve ma se an mel tak ero mu tu ro thei meu lo city lord meu pon an ne thei doni na hetalo tlan chet mai an rota yang feng chuan an nunglama mi pui te chu an en kuala an ven him na mamo ngoi an ni ti hria in a phat san thei bik silo mi pui zinga pakhat chuan an ma ni ruala ramsa te in sual pui tura a in pe thu aron soi chuak ve hlol mai midang te po chuan ti ngai na oma an hriat to lo awangin ramsa ne na in be turin an in pe thu an ron soi chuak ve hlom sapa yang feng chuan weapon a sem ngal miak mai le yon chuan lualan chen na in awa thlen meu chuan mei pui lo al hlua to a buai lo na tura lualan chu a hruai lut ria ka in chadin a in thiam lo hle lualan zonga a hoi kwal ruai lai chuan ramsa te thu petu khan lualan alo manani ti awa mu hlol mai le yon chuan angun nam nen apan nai thawa ramsa te control 2 point a pheng long hamin ramsarwal a ko ve ngal ching herwal ron kal te chu amal te in a that ngal mia chutia atal buai lai chuan spiritual wolf teleporting techniques mangin alo be thut mai le yon chuan ramsa zong te control 2 ani ti le
Watchtower Guard kha alam tang ani ti a hethiam ve chi a chu mai ba ka ruam man na fel tak nei sa in yang feng le city lord te po kha alaka ta lak randan tur kong an lo dap reng hi lo ni in chu pa po chuan thil ni dan dik tak hre to chunga alangam le ngam lo chal del tak chungin alo zot zui chata yon chuan lualan chu an rin phak ba ka atana poimo zia soin 9 Days of Gathering Spirit satlia tan le mai thei ani lo thu a hril zui ve ngal lualan hi an pian masak zoka yon chan himna na nun na hial lo hlan tu kha ani nge ramsa te control tu chuan thin rim tak chungin spiritual wolf chu yon be turing thu a petan ta chu ti lai chuan yan ji kwa po kha naga han te nen a in sual na lama lo chaw to hle a che vela naga han te chu an lo let pheng phung to a ma se pakhat dang a lo la om fo mai theiloin an che chuak le do na sui khianu ron langin naga han chu a ron thal ngal thok mai le yon po ching herwal ten an lo hual le thup to a lightning power mang chuakin ching herwal te chu an thal ngal phoka spiritual wolf ero chu tiang power nen po ala to khir hle ramsa control tu pa chuan alumana to sia chu ti maya that lo kal san alo tum lo bur mai se yon po ala zam lo a thei phot chuan alu langei turin alo hil ve mak bok ramsa dang te chu an kau khom le a chu mi rual chuan ching he rual po an ron thleng le tuam mai chu ti lai chuan yang feng le city lord po bong rual nen in sualin thei top tak meu an lo chua to a rin roll ber an ni ta ka chuan an chakna poin atlin ring bik ta lo ramsa rual te chuan mi pui te chu an hual bet ani ta der mai beidong tak chunga thitura anin pe fel hnuin imperial guard rual te an ron thleng ve ta ramsa rual te chu an tlan dar ngal chuma Watchtower Guard berpo amison azoto thu soin akal bo ve ngal yang feng chuan mission ati lai takha ngun deuh zokin an ngai tua yon din mun der thonga ading ti a hethiam ve chi a rang takin city lord nen yon omna lampanin an tlan ve ta ani yon chuan a power a man na sat ema wangin a taksa po a chaw chheder toa lawom viau ma se du thlan tur danga om lowa wangin restoration pills a mang mia mai le lightning power chak tak mangin an attack zui le ngala laldum te chuan lualan in phennan alo mana wangin attack fu chi ani talo lualan chuan a hnena ama ngai tua lowa tlan chemai turin alo hrila yon ero chuan tlan chet san alo tum lo na samai si spiritual wolf chuan aron beile a ni lo taka alen dor lai chuan sui khianu ron thlengin wolf nen anin be na lama apuak ta dur mai le lualan chu shock wave na taklaka a him theinan sui khianu chuan sil mangin alo veng him man lawa sui khianu le spiritual wolf te in sual thom chuan lei a ngor ing hi ani ber laldum te chuan tual chara yon ngun nam lo le preng chu mu in athinge ni in a ria ma se reilowa mei al hluah kar tang yon chuan sui khianu aron choi chuak le lat mai le fire phoenix power kha alo activate to hilo ni in sui khianu chuan tournament a khan aza omna hum him saka za taka athla dan soi chuakin alaka bar ultura local ani thu alo hril rawa sui khianu chu chuata an mutir te a thunder lightning power le fire phoenix power fin khom mangin an che chuak zet zong ulf rual te chu vaivuta an chang mia mai le laldum te ram sa control na pheng long chu lak sakin tian yen sek te hena yon apek theinan mi poisoi lo tam tak ator tir to awangin yon chuan ama pheng long mang nge ya ching herual te ko khomin an zan ri atan an mangta ani chuti lai chuan mi tu emo thuam duma in thuam in chunga aron thleng ve chia bo